Hei kan thu rei ta bawk a, in nawng te pawh kham viau ang a ka ti a, in hmaizah awm khawp mai. Amah lo chu awl taka thu na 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 chu in mawng te ka lo sir her ve mai mai thin ula a tha chu. Keimah vanga vawiina lo kal zawng zawng te leh thu sawi zawng zawng te, ngaithla zawng zawng te a hlim taka lo kal ho chuan ka bawk chu a, amaherawhchu chu. Thut mai mai pawh hi a hahthlak thei viau a, in hmai zau awm ang leh ka ti mang awm te kha ka ti rilru a ni. Mahse, Pathian zara kei a kum zat bi han hmang chho thei lawm taka min lawmpui hi chu In rilru a hlim ve viau ang chu mawle ka ti a, kum za hi kan awm zen zen lo thingtlangah phaizawl pawhin kum za hi an vang ve aniang chhiar chhiar thei mai tur a ni ang thingtlangah pawh an vang khawp mai a mak a ni hetia kum za kan thleng ringawt hi mak hi ka ti em em a ni chu chu lawmthu ka sawi hmain kan sawi vek a ni. Hetiang kan sawi anga ka naupan lai chuan kum khat leh a chanve vel ka niin ka nu in min theisak a, a hmel pawh hi ka hre lo. Chutah chuan kum thum leh tih vel a niin ka pa in min thihsan leh a, an hmel pawh ka hre lo. A lo tho leh ta se mumang ang chuan ka hre maithei. Mumang ang ka hria anga a fel ru luai dawn a ni, ka pa chu ka nual loh chu deuh lo. Aw, pinpui ka nei lo a, pate te hnenah ka pi hnenah ka pa nu hnenah an pawm thei a, chutiang sei leh ka ni. Chu chu chuti lai ka rilru leh tuna ka ngaihtuah vawng vawng hian a inphu tawk lo mang a aw. Kei kum za lai deuha ka nu leh ka pa ka nau pan laiah a thi nen khan Pathian rorel dan pawh hi a mak mang e aw. Ka pa ka kum za te hi sem then thei ni sela an hmel ka hmuh nan kum mi kum nga te mi lam pui ve se ka va duh em ve aw te ka ti mai mai nia mawle. Awle chu chu thu khat ni sela hei a ka lehkha ziah Chu i ka rilru leh ka thinlung tak tak a ka ziah a, mi pawn a rawn sawi siah dawn ta sela, ka rilru leh ka thinlunga keimah chanchin a ni miau lo, ka ziah nak lo a, tunge min ziah sak a? Chuvang ka ziah hi a fel a ni a dik a ni, chuvang chuan ziak lo thei lo ka ni a ziak char char a ni. Tunah hian inlam inhmuhah Ka lehkha ziah hi a lo lang ta a, a em em a hetiang hi Patal thingtlang khua ka rawn ve mai a ziah hi tiin min ngaihtuah mai thei. Mahse, e hei ka lehkha pawh chu hei tlang zat tlakin a chanchin hi ngaihnawm tih an awm a, ngaihnawm tih loh an awm ang a, tlang zatin tlakin sawm telin a bu i siam teh ka ti a, ka faten e. He kan siam ang tih a, nalh takin ke hmuh lah chuan nalh takin an siam a, a chhiat pawh hi Pu Lawna hei electric biak in saka Pu Pu Lalrawna khian hnenah hian ka kal a, lehkhabu chhiat nuam takin min lehsak rawh ka tawngkam leh ka lehkha zia hi ka ti a, a ni teh lul e a, kan theih chawk chu kan chawk chu a ti a, ih a lawm khawp mai. Chumi lawmman atan a nem chu ka ti mai a, Davida chanchin hi ka la chhiar zo lo a, Davida chanchin hi a ziak a, a lehkhabu hi min pekah chuan chutah mak ka ti em pakhat chu kan hrilh ve che awm a, kan hrilh a eng chu Lal Davida hi nupui a neih dawn hian A nula tua tih emaw tihna ka laiin nuthlawi a lo ni reng nia mawle. Ka lehkhabu khan i chhiat chuan chu chu ka ziak ang. Chu chu mina Pathian thil sawi pawh hian i mi sawi hi ka la hre ngai lo reng reng. Han chhiat loh la. Nuthlawi hi a lo ngaizawng ve tlat a ni, Davida hian a nei ta chat reng a, Saul fanu a hming kha tu hman kha kha, umm chu chu i Davida lehkhabu min siah min pek ah chuan ka hmu a, i mak ka ti, ka Bible chhiar ah hian Davida chanchin chu ka duh pawl tak a nih rualin chutiang kher kher a lo hma a lo awm chu mak ka ti a, kan sawi ve a nih chu mawle a ka tawh leh sel a. Pu Rawn hian hei hi chian nuam takin min siam sak a, i a lawmawm zia lawmawm zia chu Pu Rawna hnenah awm thu ka sawi mawlh mawlh a, i a man te pawh a man tawk ang ang chu pawn i Sawina kan siam i kan ti thei tur ah ka ngai e te ka ti a, chu chu Pu Pu Lalrawna zar ka zau a, i a tlawmngaihna zar ka zau a, lehkhabu tha tak ah min an siam sak chu mawle a mak a nia ti te ka ti a, chu chu a tawk leh sel a. Chuti chuan kum zar meuh lo nih dawn chuan ka sul nu hi a tam ve khawp mai a. Ka chanchin hi ka ziak seng lo, hetah pawh hi ka ziak seng lo. Ziak peih let a, upa tal tawh kan ni sia ka ziak peih lo a, bu hnihna pawh hi ka la ziak ang a, tuna ka sawi loh hi ka ziah loh hi a la ziah tur ka ah mai. Kum za tlin chuan e, kan sulhnu kan tih tur hi a lo tam ve khawp mai tih te kha Ka in sawi lo a ni. Chutih chuan heng lehkhabu te tlangzat theih tura tuna eng nge nakinah kan nil tlang deuh hunah chaw kan eng a chungah chuan chaw tui tak kan fatu ho hian an siam ang em aw chu ka hre lo a, chaw te kan la ei khawm leh dawn leh nghal a, chung chu ka tu fate ho in an buatsaih nia. A kan tih pawhin e ka pa nang a tiang alo keimah in kan ngaihtuah an ti zel a, a hahdam thlak ang reng khawp mai. A engmawlawh chu ka rilru erawh chuan thu tam tak hi hrilh hrilh pek teh chu ka tum ka hrilh a, an la tih zel dan te hi heti hian a lo rah chhuak ta vawiin hi kan thleng a nih hi. Chuvang chuan tu leh fate nen tichuan Hnung lamah an let leh lawk a, ka naupan lai kum khat leh ka nih laia ih ka kal dan tur ka hriat thiam loh laiin a tleirawl dawn dawn kan ni a, heng hun kan tawh tur hi kan hriat thiam loh lai kha an in lak nupui ka neih pawh khanin ih engmah kan la hre thiam lo. Mahse, hetiang hun vui hi kan thleng tur hi a mak mang e aw, Pathian thil rel dan hi ka ti a ni. Chungte chu ka lawmthu tawngkam sawi hian hmang ta la. Tichuan nupui kum 24 kan nei nupui Haimual khawhluiah ka nei a, fate hei 11 a hring a, a nu hianin mahse sawmpakhatna chu a thi ta a, fa lakah kan chhiar a chang chuan kan chhiar thin, a chang chuan ei chhiar khawp ang a ti kan tia, a thih avang khanin A nung chauh hi kan siam lo thin a. Mi pakhat chauh ka nih lai khan fa sawm ka neng tih hi ka ngaihtuah chhuak ngai lo reng reng. Naupang a te a pi hnena naupang che tla mai mai khan vawinia fa te sawm nei a hetia kan an awm tur hi ka ngaihtuah phak lo reng reng. Amaherawhchu chu kan Pathian hi a mak mang e aw. Pathian thil leh dan hi a letling thin ang aw te ka ti mai mai a. Chuti chuan hei kan fate an lo puitling ve tawh a, tunah chuan mahnia kawng zawng thei tak tak a nia. Tun hun sum leh pai siam tur tam tak ah pawh hian rin chhan an tlak ka chung chu. Ka naupan lai leh theihna kha i a bawk hneh em em mai a ni tih te kha kan sawi duh a. Tichuan i fate chu zat kan neih takah chuan Haimual khaw thar kan nia, Haimual khaw thar hi an ka fate sei lan tir kha duh lo. Anmahni thiam te, kut thiam te, lehkha thiam te pawh ni sela. An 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 khawsakna tan chuan khawpui ka ti a, chuvang chuan Haimual khawthla te ka fate awm tir ka tih ka tum lo hrim hrim. Chung chu ka ruahman dan a ni. Tunah chuan anmahni tawkin eh an puitling tawh. Hei Lalnunmawia leh Lunlem lian phei chu khawvel hian fang chhuak nge maw le? Tunlaiah an ni ang, an ni ang rual khawvel fang chhuak in awm. A mak mang e aw, ka fate hian khawvel han fang chhuak chu tih te ka ngaihtuah a, Pathian ropuina hi kan van chang tak em ve aw tih te ka ngaihtuah mawlh mawlh thin. Ka naupan lai nen khan ka tehkhin ru zel a, ka kalkawng ka kalnaah hian Abraham-a eh Abraham-a chanchin Pathian a ziah dawn khan Pakhat an nih lai khan chiahhlawh ngan van vak vaih lai khan tih tum kam che kha ka hre reng a, pakhat a rem vang pawh. Mahse, khawvela i thla chu chan maw chim leh mah zawngin an la khat ang a ti leh daih si Pathian hian. Chu chiah chu Abraham a ti Jakob leh Isaka te Jakob a te hian an chanvo tur te kha Pathian a sawi sak a ni. Chutih chuan vawiin thleng hian hlim takin Ka fate sawm nen kan awm a, amah chu mipui pahnih ka sun a, ka lung chu a leng ve thin khawp mai. I lu sun lamah chuan tuemaw hian min hneh thei zawng lo, chhungrilah hian a tla fuh ve khawp mai a, mipui pahnih sun leh ka fapa America pakhat mal lian a thi a, chu chu ka lu sun a, chung sun a ka kal te chu kal ka dah khawp a ni. Ka buai thei khawp mai. Kal khat riah buk a, zan ni fate a sak lama thing ngai keimah zanga kan mu kan riak. Chu chuan hla ka phuah vek a, hetah bawk hian kan chhit a mipui nen. Chung te chu he hun, he in hi kan hmang tawh lo, tun nen erawh hi kan hmang a nih chu. Tun erawh hi chu lawmnam thil leuh leuh a ni a, a mi pawh hi kan thlen khi i dawhkan chunga pawh khi tawk fam fe an ni, i hnung chu zawng lam a nia, in hmu lo mai mai, keini chuan kan han en a khi a han tawk fam khawp mai. A ropui ka ti mang a, hetiang hi keimah avang leh Pathian thu avanga thil lo thleng tur hi ka hreawm tawh ngai lo, chuvang chuan hengte hi Kan inhrilh emaw a nih loh kan changtlang emaw vawiinah hian a lang chiang em mai Pathian hi a ropui a ni. Chuvang chuan vawiinah hian he hlimleh lawm taka in lo kal ni hi ka lawm a, chilei kan bu chu a. Chutih chuan chutiang te te chu kan sawi theih tawk ni se, hlim taka chutiang kan hmang thei chu Lawmthu in hnenah ka sawi Pathian ropui a, chu chu in tawn ngai loh te pawh a lo awm ang, in tawn ve te pawh awm ang a, mahse ti atan chuan heng hi ka khawvel ka khual thinna zawng kum za chhungah chuan a chhia pawh ka tawk a, a tha pawh ka tawk a, chu chu khawvel awm dan a nih avangin vui chi pawh kan ni lo. Tuna hausa leh mi ropui kan ngaih em pawh hi kan la thi ve hrim hrim dawn a, chuvang chuan khalam kha chu a tawp thin. Pathian thu erawh chu a tawp ngai lo, chatuanin a ropui zel dawn si a tih te kha kan sawi a. Tin, ka Bible-ah khan e ka lehkhabu a ziah khan Bible chang te pawh ka dah nual nual kha, khang te pawh kha he lehkhabu hian kha tawngkam Bible chang te kha in luah ve se mite lo chhiar ve se tih te kha ka luah avangin Bible chang te pawh ka dah kha tih te kha kan sawi duh bawk a. Chuvang lehkhabu te pawh kha tlangzat tur ti kan tih avangin in changkim dawn si lo a, a buaithlak dawn ang em maw ka tia mi bik han ti dawn che ula i in kan daih dawn lo ropui vawiin chu Pathian zat a ni. Kan tha kan hnung a hla kan retreat chu hei aiin kan thei ang tur chu kan tam a, ka lehkhabu siampuiin changkim dawn lo amaherawh chu in duh viau te chuan in kan la chhuk tir leh ang a, a bu chu a awm dawn a ni a, ka lehkhabu kha Pathian leh keimah min hriat rengna atana a tha viau tur a nia tih kha kan chahna duh chu a ni ta awm e.